PASALŞHA HRANGKIMA Bung riatna zanjatian e kham chuan zan po alo rei duai tu a buk tua la vai belin paktal tala butzai an rel tlang ta a chu zan chu latong ngai lo tan chuan zan chi bai tak ani nge yang le an mu hil chan chia ti a chuan lungpui lian tak tak lumri rum thom chuan ati har tlang zok maya an rol thar shwai te pani chu an thu tho hlola shranga chuan naute u lausu rampil ril taka hi chuan thomak tak tak hi sha tur atam thina nia ti in a han hnema an rol thar shwai te pani chu an thlamwang de huaya lungpui lum chuan an buk chu rondel do ni moti mai tur hi ani a an buk a thlenma de chuan thom chu atop le tamaya an mu hil le tran chia ti a chuan thom dang alo om le ta PASALŞHA sat lian ali anaw te chu an har le hlol maya leimin hum ri te chuan aron zui le a naute thap von ri te leimin kara chuan aron tel boka PASALŞHA sat ku ngali anaw te chuan an rap tak zeta mutpo an mu hil ngam lawa thom chi sang chuan a zui zela thingtluri te thlipui na tak thle ri hum te na tuar mang ang che thom te chu an shekar boka an mut muna chuan an mengkar hloma shanga te thian thumla chu an hnar suk mai si PASALŞHA sat lian chuan hlau an cheve lawani hi atirunau nawa shanga chuan mumanga lo neya ruam rai dup mai thingzung thar phar duai maya hian alo thu chola chutia thu chol lai chuan a hma a hian PASALŞHA pian nal zai le dar phar hlai thatak mel pa shak le thang chwa pa ani ti shat taka thang chwa diar khimwa mai hi aron lang hlol maya chupa chuan aron pan hnai zela anui var boka shanga chuan a hmuto tlatin a sha a makti tak hian alo thli renga abul alo thlen chuan aron nui vara taite helaya hian ilokal hun nga kin rei tak kalo om to asin ke hi ipa sang puya kani e ati tamaya shranga chu phuzok maya makti tak hian kapa mo ini kapa chuan ka deadline min boral san to a hanti a ani chuan taite ipa kani e ni e kathi to alom ipa sang puya nge kani kathi lai khan ilate e mani nui var chungin hanti le a shranga chuan kapa mo ti in makti tak chuan apana avakwa thlopa kapa ka ngai chin zia che hi isha ang tiro tinge min thi san ti in nau panglung chetak tra chuan a chap ta homa apa chuan taite atoke ti in shanga akwa na chu thla a amita tak en chungin taite mishing te hi dam reng thei kan ni lawa thi hun kan nei thin helai si pui hi ilola kal don ti ka sha a kalau ngak che ani he si hi huailal pathumin an chen chila chung huai pathum te chu si pui nei tu ni in chu in an in do reng thina tu ma chuan nei tu ni na an nei thei bik lo an in do kwal renga ole helai si pui tlan tur ram sa reng te hi huai ho hian si an tlan don chuan an doi bo thina a chan chu hring mi ten an mu chuan an tom na si pui hi an dai darang ti an hlawa hring mi te ta na rap tur le tlopo ngam lo turin an ruwa manani a hanti a shranga chuan makti tak hian alo ngai thla a apa chuan soizom le in taite ngun takin lo ngai thlang che chung doi sut nan chuan sajathi sen angaya mabur chunga inthunanga leya vi burnan among lam inzumanga si ko mun thum vela khian invit burdon nia tin huai ho thinarim em dona ti hlum che upo andu hia lang hlaw hau lovin beilet ula in ne ti kha shiala kha he hilala atul to pa lo chuan mangsuang che ti in thil mom var hi ape a sai hlume moti mai turani shranga chuan ahum thangal rana apa bok chuan taite tunlai hian si pui hi sai rualin an bein asa khop maya
a pachal po pathum lai an om kha film khur takin si pui hi in chang don nia ko la eng ta ka kala hune ati a ranga chuan kapa hi engtia man tur nge ti in han zota apa chuan I met ke don nia I man chuan huai ho hi helai rama po hian an om ngam to lawang ati a aral zui riaya ranga chuan a kau vak vaka chang tu reng an om to lo chuti lai chuan amu hil chu har zoka amu mang mai alo ni si kol chu alo eng riai to a amu mang chu a han ngai to let new never apa chu angai thar hle maya akuta chuan enge mohi a huma an en chuan amu manga apa pek chia kha alo hum reng mai makti tak chuan a hum tharau rawa kapa nge yani ti in apa thil shil zong chu angai to leta a chin chia takara a chian te ti har lau tak chuan a thawa tuya choya tuk chuan tur a chhum nga la a chhum min chuan apa shil angin sajaka tur zongin a chhuaka a chian ten ron tho ve meu chuan rang mel mu tur a omlawa a ipte puile silai a omlawa wang chuan a wak chuak ani an ringa tuk chuan alo chhum min diam to mai hi alo ni a rol tharan shwai te chu an zak ru kher mai saza churin ai takin awang le ngala mual ni zet akal nu chuan a chhaka hian thom rirek a hria a an hoi chho chu saza pachal lian em mai hian alo en reng maya ranga chuan rang tak hian a silai tin ko ngala a sheiba ta tak maya han kapa saza chu atlungal noka alama chuan aron tal thabuan buana ranga chu alo zuang sondora saza chuan adil lo chawani mawasa zungzunga saza ngonga chuan azaya athisen chu mau thei chuan ado ta a adu to kanga nu chuan mau thei chu uluk takin na in a no phui veka buklam panin a hole ta a tuk chuan ten eizo chuan si chandan tur anrela sazuk aya te chu ka lova ti in PASALŞHA sat kunga chuan buk ngak turin kung lian ale an rol thar shwai pahni te chu a han ruata midang zong chu si pui chang turin an chuak ta a si pui an han thleng chu si pui ti taka mual ruam la ya hian chung rual in thum tia don hi alo om phar duai maya sanu chitin reng hi alo chiar dup maya changte do narem deuh chu an han mel kwala ranga chuan a saza thisen ken chu si ko to na chuan a han vit bur fara changte po sang thave vo taka hian an du a si kam to na chuan pahni a in kopin an thu tarana ranga le chala an thu a sat kunga le kap sanga an thu dun thunga ni herta ti a chuan sathoma ron oma sai rual thom nge ani phur tak chuan an lo ngak ta a sai em chu chan chu an lo in be sei lo nen ma se shanga chuan makati te chiam lo sai chu an mu theya apa in sai rualin si an tlan ti asoi te kha amu mang ti thleng dik tu ani tat si sai rual somvel zet thom chu ananangyang mai si chu an ron panzela an ron inzui ngwa mai ani si an ron thlenga an si tlan thom le tui in phu twar thom chu ana kher mai ari khian an ri sung ani bera sai chal ngau nei chin chu a hnung lama an ron kala ranga te hnai lama chuan sai chal a ngau lor po ban chen hi aron phei ta ngo maya ka nuam tuk vela aron thleng chuan si chira chuan amuta tual maya anun te chuan si diak chu a in the twara ranga chuan chala chu a kiu hian an ngok zawa chala chuan shethiamin asilai chuan tin wangwanga sai chalda ma tak a han ka chu atuma ma se sahuswal alo nei nge sai chala azet chuan a khur ta hluk maya chala chuan ranga chu amit mei zawa ranga chuan silai chuan uluk takin a han tina chulai si ruam hordot khop chuan silai chu a han met puak ta a sai chal chirdia ka mu chu phu uya a ke chu leng vuta
thopo tholo chuan a chal chang zui chu ani ta der maya shanga chuan a silai hloli amu chu a thun le nga zung zunga silai puak thom a ring boka sai dang te chu khopui ri dur ang mai hian an tlan che thom chu a ri dura sai thom a re fel nu chuan kap sanga chu ron kuk ra ya shanga chuan a lo chhon vata thang te tang chuan an chukta a sai pachal meu an han kap ta chu an rin phak lo lutuk mai ani bok nen an lom tlang tak meu mewa lian an ti in a chan po chu an hu phur ru kher maya chala chu buk lama akal thwaya buk ami te azuk shil chu buk nga khote chu an lo lom thiam em maya anin siam sok soka si puilam pan chuan an kal ta nga la sainon le a ngau chu an la phota an ni mi pasari tan lek chuan chanzo sen rual ani silava asa thalai lai chu an hlipa voi ni cheu an thiar nu chuan are po in a rit viau don ti sha in asadang chu an kal santa a sai sa chu rep turin shanglian puin an chana an ur ngal vuta thing atam thei ang ber an fum khol boka khwa chu thim chho chan ta der mai u naw mel hai hunani ter to a shanga chuan bu khwala mei che chu arota bu kilia chuan mei pui chu an chep kwal ta a rol thar te chuan a tur ve renga an ngai maya ma se pasal tha sat ku nga chuan shanga enga tinge bu khwala mei pui kan che kher ni a han ti a shanga chuan si huai ho hi an lung oi hawin ka ring lo si pui kan han chen shep ani mai si a min ron be pu an tum mai theya kan che da ol samjok nan kan ti mai ani e ti ol sam e ta pasal tha sat lian a chu meng phok deuh sha a shanga huai min ron be thut theimo a han ti le a midang te po chuan shanga chun en zui thapa shanga chuan huai ho hian min ti buan she hawin ka ring lawa an tom na si pui kan han dai mai ni lovin sai sa kan han chan nan le ngala an lung oin ka ring lo helai si pui hi mishing te thlo po ngam lo turin an veng tlat thina he si pui hi mishing te thlo po ngam turin kan siam tur ani huai ho hian min ron ti buai ani pon zam hau lovin kan lo beile tur ani zam le hlawa kan om chuan kan nun hi min zo hau lawang launa nei lawa kan beilet angai ti kan shenon don nia a han ti dap dapa a chian ti le midang te chuan lu an lo buk ngat ngata shanga chuan chin chang a shia an ti ru in fingan ti hle maya a chian te pahni po chuan makan ti zok hial ani deadline changa inkom ho ram chua ho reng in zui chotan ni a an she chiang viawin an shia a an lo la shia chian lo chu an she don chawani si a zanria an e kama sai sare vilpa in an ti mola zana lo reya shanga chuan zan in chu kan ha tlang viau na a tlaiwar kan in huam tla na nga ya ma se in men chok hi cha in ka sia thangkha than chin zok po a cha e usat kung chala lo mu ma samai ta che u kap sang anen hian kan lo meng ma cha ange a han ti a sat kung ate chuan nyal viau ma se remruat na thatak ni in an sia a mutur chuan buk chunga chuan an lu santa a shanga le kap sanga chu sare vilin an boy dun zaka zanlai ni to ang ti a chuan ui rim chethang hur mai hi shanga chuan a sheta a huai hawan nai ti chu shethiam maya thok le khata patling na twar che rong ri hi aron au chuak ta phuta kap sanga chu phuzok nge a chu au thom chuan buk chung mu te po ti har veka an tho nga sang mai thom dang aron om le a patling lung oi lo in show saku kuk thom te chuan aron zuya shanga na lo soi lok to awang chuan an chem puile silai te chu an lek ngal fara shanga chuan mei chera tinunga an mei pui che te chu a hliau kai ngal zunga buk bulvel chu chhum lewa khi azing chuaya aron cha tela thok le khata buk nunga chuan patling nui ri or hi aron ri chuak ta phuta shanga ti lo midang chu an wa han phuna sa te reng em shanga thin chuan na tuar ta lo huai te u min ti buai lo hian helai mun hi chua san mai ro u
in nomin ma ka helai mun in lwa na tur bi khi om love khatia in ti thai kwal ve lo khan in ngamani chuan ron kal ta che u kei pasal tha sang puya fa pa sang ki makani nga ye ti in a hming chal mewin a chau zui ta cheu cheu maya pasal tha sang puya chu an lo shete meu maile sang a po hwai ho chuan an shelawa ni lo ma se an tom na si pui chu singmi te kuta hlan chu an tum bik lo sang ati ho pe tur chuan si hwai pathum pe chu an lo in pun khom alo ni a sang a au thoma chuan chu nui thom po chu a top chota sang a chuan in ring ru lau hau su o ti in ading ka ngal ha a chumi rual deuh tho chuan buk chung te chu leichil hian an ron vom ta ura thisen hian an ron the ngal thot boka a thang ui hwam mai rol thar pahni te chuan an hlau ru kher maya an khur dara arim chebok nen an wak that mai hwai ho chuan an run be na tiala thildum lubur tiat hi aron thlok ta fwa a sanga chan te chu buk kota an ding khom chaya an hlau chuan chet lak na sang po an shelo sanga chu a chan te lama tlan pheya a chem chuan chung thildum ron thlok te chu alo vai buana a chen a vai fu te chu an rak thota me khu angin an zam ral ngal zela chuti lai chuan rol thar pakhat chu thildum thlok chuan a su thal topa a che chota ni khoshelawin a omzui tamaya sanga chuan an boi som wata amarte ala thati a shat chuan amutrema lausu o bele ro kan dam kho chhuanan kan be anga yani in hlau khan aveng him lawang che u a han ti a chian te chu o an shat chuan an mania hwai sen na thar asiama mani ming chal lawin chem tum nen hwai ho thlok kwal vel chu an lo vai ve ta sia maya chu ta zet zong chu lai ruam chu na tuar thom chi bai om tak hian a khat zota thildum thlok kwal te chu an re doka thli na takhi aron thota huma an buk te chu len dar mayang ti hlau om khopani ma se buk chung an zar le an sarip na te chu thli chuan a chem ei si lo lubung hi an bula chuan ron tlatha dot maya lubung chu lei chu a hlui chung le mengwar bial kul chung hian an sot son lau boka rap thlak hi an ti tak zet hlomani ma se sang hwai sen na chuan an mania hwai sen na atu to tlata sang a chuan chian te u zam su ti in a han awle thata a me cher siam na chu me puya chuan the lu zunga hwai ho la chu bu khwal vel chuan an thimmuk maya nui ri te chapri te phun bulbul ri te chuan chulai mun chu anwa khata sang a chuan in ring ro ati tuara chumi rual deuh tho chuan bukil tina tang chuan thildum lian tak hi an ron tol chuak zuta sang a chuan asilai chuan thildum lian bik em mai chu a han kap thuaya patling na tuari rap lutuk chu ari swak ngala kap sanga silai chu puak zui ve dota midang po chuan an kap zui ve dur boka na tuari hi ari le nuaya silai hlo an thun le soka chuti lai chuan kung lian na chu tre thata leya chuan athu zoi ngal der mai thildum lian pui hian alo bo chuk maya sanga chuan kunga zamlek su o ti le meipuya me chervom lu chu wala a thildum lian tak kung liana bo chuk tu lam chu pan phein me cher hliau pa chuan a chem shol zet chuan a vai zui fwa a chuta le thildum lian tak chu palian deuh mul ther thura hian ron chang ta thuta a mel chu rap takani sanga chu hnung tol wata leisei deuh hi chwa zula mit meng lian tak derwal mai chuan sanga chu mel kul mai boka ki pahni hi anei boka a room huma a thorim te chu chhetta kani sanga chuan nang hwai mel chepa ti le sa chu arwal ngala chuti rual chuan hwai ho chu anron chuak le ta phuka sanga thian te chuan hwai sen takin an lo chon mia to maya hwai palian la chuan sanga chu akut lian tak mai hian a han vai bur maya sanga chu leng dora
buk chung chu adel chim rum ruma PASALÇHA huai sen meu tan po chu huai kutlak chu anania nge a tho hok hoka ain thing har vata a thin rim chu rum zui ngal ngala rang taka tho chwa le pa chuan PASALÇHA sang puya fapa sang ki makaninga ye khonge atop thlengin o in buzol thlengin kalu chu angche u ti in na outwar twara ahmazo na huai ho chu avai phei buan buana huai palianin sat kunga apanti amu chuan au thot pa in huai paliana chu abo phengal buan buana arem lai laia chuan avai buan buana huai palian meu po chuan PASALÇHA sanga thin rim chu adol zawangim ngokhok rong rong chuan a cheta ruai maya sanga chante po an ha tang tak zet to a koto pa an chang tak meu to ni ti sia in tu man hlaw na ril ru an pu to heklo thin rim na chuan an ril ruwa mun alwa to zoka an mazona mi te chu an lo be mia to maya ni sanga po a ha to hle mai huai palian la chu chakin a cherang na samai si a sanga chu a chaw ve tak zet to apa thil pek chu a sherana ma se lo thei lawa lo chuan man chu tum bik lo huai paliana chu che ruai renga sanga chuan mau zum chu la thuta chu huai pa o ma tak chuan a chun tlang ta hroi maya huai paliana chu borwa ka chuan azam ral zui ta daya chuti rual chuan huai dang te po chun bo zui veta thom chu are zui duka an ha tlang boka thlan tui te chuan alwan hu ze zui maya thom are ta ka chuan an thungoi ta hle hloma sanga chuan kung lian le rol thar thlureng lam chu apan vata ko pa in a han soi dun noka an ni po chu thatakin an ron har ve maya sanga lom lu tuk chu anui saka bukota chuan a thu ve ngal noka huai ho thoma re a chulai ruam chu ran nung sham thom bak sha tur om talo an han thu ha dam wang hloma an than sa zwal puya da inu chuan kol pu alo eng chan dir to a sanga chu thowa lui tui omna lam apan ngala tui chu adot khola tuya thala bu ka pan le ta a chian te chu tuya han intir dan dana an har huai hian an in shehloma an buaya talanga an sarep po an vil chaman silawa sanga chuan an sarep na me chu a han chom al zunga midang po chu an ron tho chuak phaka buk chung chhia tele ti tur tul dang chu an ti zui soka tuk chuan chu sainon sanen puar el evin an eya an chau na chu an shele to lawi moti mai turin an mong chu azang tlang le to hle cho edel ruala vaibel paklat lata an thut khom lain sanga chuan usat kung kan sarephi ala hul lo riaw mai kati zan in hi kan riak le phot mai do nem ni a han ti PASALÇHA sat kunga chuan ria le chu she viau ma se sai sarep hul lawa hon chu ari don ba ka konglaka anti rim chiat man hlau si midang te chu an mel kwala ni kan PASALÇHA berin iti te chuan kan riak le mai nyang chu ati kap sang le chala po chuan ria le chu an chak shan lo na ma se an hu phur velem lawa midang te chuan ria le chon hu phur to ti hi an mela chuan alang renga chu sanga chuan a hai hau lo huai ho hian min ti buai to lawang zan in chutui takin kan mu thei tu ra ngai ila naktuk jing ma taka tu chuan ei tumila kan homaya nyang chu usat kung ti in han rona sat kung po chuan lu alo bu ngawa sanga chu ain siam mola a chan te hne na chuan ramchin kan chuan ange ti in kap sanga le chala chuan kan local ve ange an ti an pathum chuan an inzui chuaka si puilam pan chuan an kalta si pui chuan han swa samchia ma huai ho chu an vau boka buklam panin an hole ta huai pathum te hian sanga hi hring mi te chuan an ngam lo PASALÇHA huai sin ani zia hi an hrechiang em si puile a che vela chuan om ngam to lovin re ek tlang lam an pem ta vek mai ani
shanga ten buk an thlen le meu chuan an sai sare po chu lo hul thaviau to a zan lam an ha bok nen sai sare vil pa in chumini chu buka chuan an om ha dam tlang ta a azana chuan shanga soi angin boina nei hau lovin an muhil bora atuk zinga ama taka thovin tuk chuan ten ezo chuan sai sare phur thur chungin le a ngau warvu mai nen chuan an hota a an rin phak bak sai sa le sai ngau an phur hong boka hokonga po chuan an hlim tlang viau maya wai ho wanga an mang an na le boina te chuan mun achang to ri lo rang white senjia chu makanti in ache randan te kha makanti a an ngai sang tak zetani zalja chum hun vela chuan ko chwa chuan thlenga an thut ha dam hnu chuan PASALŞHA sat ku nga chuan shanga isaka chunga hlado po ila cham hlei nem mole sai pachal meu kap chuan hlado han cham to khai ati a shanga chuan sai hlado chu an cham wanga acham zo chuan silai chu van lam hoin a han met puak dura an PASALŞHA te si pui kalin sai an kap ti chu khwa ami te chuan an lo she thei maya lal ngur khu ma po in shanga te an lo kir le ti an sha chuan alom tak zeta a PASALŞHA ti le shanga te dam takin an lo ho ti an han sha chu an lom tlangin sai hial an ron ka pho ani bok nen lal le ka pui sanga chuan a upa te nen an lo hmua ka naupang saluzon tumte an lo thlen chuan sai ngau chu an zon tira khwa chu an lut ta a khwa an lut chu mi puite chuan an lo hmutu em maya nula te phei chuan changa te thian ho chu an enzui vonga shanga te chuan lal in chu an panding nala mi pui alo hmutu piang mai te chuan an hnunga an zui ve ngal zel boka bung riatna atop ta e